Zofa, Enteh, ram an run asin. I lo hmu em? I ram an rawk asin. I ngaihven ngai em? I hmangaih. I u leh naute thisen an dawt asin. I hai der dawn em ni? An man bet a. An sal bet a. Hrui lovin an thlung bet tlat a. Duhhawi zawng zawngin an chaih mek a ni tih hi i ngaihtuah ngai em le? Dar Lalpui kha i hre ve ngai ang tiraw? Mizo Lal fanu pakhat, nutra atana an enkawl tak, Sibutan Sechhuna chhun kha Mizo i nih ngai chuan i hre ve ngei ang tiraw? A rapthlak zia kha se chaiin a chaih tir a, khawlaiah, ni e, tual charah ngei khan an chaih hlum thak a nih kha. Ennawm leh nuihzat burah i chan mai ang maw? I farnu, i nutra, i unaunu, i unaupa ngei kha. Tuk zana i chaw ei dawhkan i kilpui thin, i inchhung ngei a, zantin i lawipui thin kha. Sechhunin an chhun mek asin. Ngawi rengin ka hneh dawn chuang lo tiin an sawp hlum thleng pawhin mei khupin i tlan chhe zul zul ang maw? Kan u leh nau mang ang te kara raltlan hming pua kan khawi ngam fo mikhual huangtau inzep te chin hi ngun taka an hmanrua nen lam finfiah a chhui tel a ngai ta e. Sibutan, Darlalpui Sachhunin a chhun leh mai dawn em ni? Tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan sual a ni tih a nih ngat kha. Hre reng chunga i ngawih dukna khan an ni ang bawka misuak sual tluk lekah i inchhuah dawn ta mai em ni? I han zawt dil chhut leh deuh chhin ang hmiang. Nang, beiseina nung reng reng hmu thei tawh lo khawpa chhun tlang. Ruihhlo ti lova nung ngam tawh lo. Aw, ni e. Nangmah ngei kha. Hmanah kha chuan khatiang kha i ti bik lo tiraw? Enteh, kawl a ni chhuak chhiar a. Ruih tur leh a man tur ngaihtuah reng reng a hringnun i hman ngai ta mai kha. Na zawng i ti ve thin ngawt ang tiraw maw? Hrehawm i ti thin ang tiraw? Theih ni se, i hringnun liam ta ah te khan kir leh i chak ve thin em? Nangmah thianghlim tak kha i ni leh chak thin ngei ang tiraw? Man mang loa an chhin tir phal lai che khan an hralh sum pei punna tur leh an huang zauhna mei siper tur tih kha lo dawn lawk ni la chuan i thisen dawta sum an hmuh zui tur hi i ngaih ngam dawn loh vei nen maw? Vantlang bet hle kan han thlir a, hmeithai pitar fun te hnih khat an man sak a, zuam zawng te BE an tarlang a, ruihhlo ngai leh zuartu them lem, hmel hmai nen lam thang that lak nan an tarlang a, a tuar tawk chu hmeithai leh chanhai zawk te an ni leh fo. Hei hi a ni, thinlung hliama ka rumpui leh thin chu. Khawiah nge manpui teltu leh chhawrtu rualte? Aikal mi tang meuh chhawr duh khawp a mi nun rawng. Rethei leh chanhai te se phung tluk pawh a ngai lo a hmusittu. An chhip vir a rap bet chunga chapona thling ver ching. Zah pah nei lo hausa thut thut. Sum thawh ngai leh puitu tlang au rual zinga felna hmaikawr vuah mi dik zawk te lehthal thin tu te kha. Thalai te thisen manin an inchhek ar bawm a. Ram rawkin hnuaichhiah te thisen an dawt rawn a, chung mite chu, ni e, chutiang mite ngei chu ram leh hnam khaipa te zum samah an phiar belh bawm ta dah a. Inzawrh chawp ngai ram hmangaih tu der, sum vawrh ching belpui mawng khak bupui an nih thin vang em ni? An man e, an rawn ti chawk a. An man thawmah sum ngah thil tih theihna thlipui chuan vansang thil tih theihna lipuiah a hal kang leh zo ta em ni? An kawmthlang hmeithai nu tawn kha zawng ni nek na se. Hmai pawh hup chhin hman lovin khawvel puar pawlengah khawtlangin an chil rawn hle tawh dawn vei nen artui ru leh fun te ak chena kan tarlan laiin a bawmpui awrh chu ram hruaitu leh Lang lo liama roreltu ah kan la chep relh hleuh hleuh mai dawn a maw? An chauh hlauin damdawi tha nen i kan rawn liam liam ang u an la ti e lo maw? Khawtlang hmangaih sak hming pu a tlawm ngai pawl leh tlang au hming tha hlei hluan chawimawina ngawl vei lam tang neih thatna zara au ring thei deuh deuh. A vam chin a mal din ngam hlek si lo te. A meihawl chin a tui leh ching. A meipui chin melh ngam leh chai si lo te au thawm ri chuan sut a ti em ni? Zu khapna dua au ring ber ber kan sakhaw pasal tha te lam kha he ram he hnam thisen dawt hmang te khapna dan hi in ensan kumkhua dawn nge in mit mai ve dawn? Zoram hian a zawt a che u. Khawiah ngei nawm zawh tak? Eng nge in tih tak mai le? Hmanah opium uar kha i ngaihtuah chiang ngai em? Ralthuam tam tak aia hmelma te hneh theih nana an hman. Ruihhlo hmanga an hmelma te an beihna ngei kha. An nula hmel tha tak tak te kha thlemtu ah hmangin hmeichhiat mipatna leh ruihhlo hmang ten an hneh phawt a. Chumi hnuah chuan awlsam takin an hneh thei ta thin a nih kha le. Vawiinah hian eng hmanga run mek hi nge kan nih tak ve hi le? Nang sum ngah leh hausa thut kha i ram i hnam hian a zawt a che. I hmuh phak loh ruama i thil tihna verh tlang zawk. Hnam te thisen, i lam tang te thisen ngei chu hralh suma i chan mek hi i dawn phak ngai em le? I lamah i pet goal tam ta lua e. Hei hi World Cup inkhelhna mai ni lovin World War indopui a ni tih hi i chhui phak lovem ni? Ka han am leh hlek ang chu. Thlantlin chawp ram roreltute hi zawng kan la zuam ve hret. Chu pawh a tang thawmah chauh. Bureaucrats, hna ro chung vuantu, dawhkan hma hnam lungphum sawh then ching. Eiruk, hlim hlet thlah chhin eih lova Bible ko ki chhuan ngam, chunglam zah dirna reng nei lo ching hnia. Hnapkhawn tuia inbual ang mai. Fan thluak thluak. Pathian chu sawi loh an nawr luih thin te hmai eng pawh zah lo mai ni lo. Diriam thin tu te. Bei ngam leh do ngam awm reng reng loh na. Mi pam ham te Zoram nuam hi. Ka ram, ka hnam ngei a ni ve sia. Ram pawn kil tin. Khawvel ram zau zawk a u leh nau te. Thinlung hliam te rum thawm hi. Dem mai loin lo ngaithla hram teh cheu maw. Ram rawk ching leh suam hmang ten hman hlel reng reng a zan khaw tei rek rek an chuan thlen rawk rawk lai hian in dinna hmun atang khanin kan ram neih chhun, kan temple, kan biak buk hi thenfai hnatlang i ko ang hmiang. Nang i awmna hmunah, kei ka hmunah aw, kan ram kan hnam hi a na a nih hi. Nang leh kei hian kan chhan ngam si loh chuan Tu rawn chhan atan nge kan dah tak ang le? Kan hma miten an lo bawhchhiat tawhna te avanga bawhchhiat zui ve hi kan bat a ni lo a nia. Kan hnunga lo awm leh turte tana hnutchhiah tlak kan pek theihna turin vawiinah tunah ngei hian he leilung kan din mekna hunah hian nang leh kei hi hun leh thlah kan ni asin. He ram he hnam thisen hian tunah nang leh kei hi min nghak e. Chunglam khian duhthala a chet tlatna turin Temple thenfai hnatlang a ko em ni? A ngawih reng avanga huat hlawh chauh ni lo. Temple then vanga enthlak zui ngei khan Kraws kawng a zawhna hmun a ni tlat a ni. Zofa, ti rawh, i tho ang le. Kan ram kan hnamin min nghak e.